Hello hello Happy World is back Mission veng thlangah ka thianpa workshop ah kan kal lawk ang e thil lak lawk tur ka nei a caption a inhmuh ang khan aw ka bike cover ka thlak dawn a cover thlak tih lemah aw tah hian a awm a an dah tawh a lut kher lo mai ang umm hei hi ka bike cover cover tur a ni a cover vek a ni a a engin an kap tawh a mahse rawng hi ka thlak that tir dawn a sky high ah ka kal ang a tin sky high mai piah lamah row ah ka kal dawn bawk a row ah hian hei ka la aw ka thil bei hei ka thil ka la tho chiah mi a ka thil ka la. Ka thil ka la aw. Ro ah KYT a lo thleng a, KYT dealer thar Aizawl in kan nei leh a, ro in deal leh dawn a, chung te pawh chu kan en ang. Anyway tih hei John John te a ka thianpa workshop nei kha a ni a, umm ka cover hi tluanga. Mission Vengthlang in min lei min lei tir a man tlawm taihin a full in a nia chuan chuan cover extra ka neih ve hrim hrim kha ka chak a rawng kah tir turin sky high lamah vawiinah hian ka dah pheng a chuan ka last video a eng nge comment pe hmasa ber chu Lalbuatsaia lawmawm lutuk tun tuma comment pe hmasa ber pawh next video ka shout out leh ang aw tihian kan pheng a. Roah chuan ahh KYT te chu eng eng nge a lo thleng vendetta tih a lo thleng em e TT course a lo thleng lo a mizoin a kan hriat lar ber chu TT course a ni maithei a a hnungah ahh eng nge aw eng pawh ni se umm TT course a lo thleng lo aw zawhna awm pah takin ahh vendetta tih vel a ni a a man hi kan thleng phei ang a a man te pawh kan sawi ang a. Chuan sky high ah kan kal bawk ang a hei hi ka peng a chung vel chu vawiin a kan video tur chu a ni ang umm kal phawt ang aw tawng leh duah mai aw road chu kan thleng phei a dekhega kawn sa model aia he dekhega a va tam ve a lirthei KYT helmet kan en ang chuan sky high ah kan kal leh ang in lo en zel dawn nia. Chuan row ah hianin tun hnai eh IG leh tih vela ka give away ho kha ka dah a ahh hei dina lo ru palh ang hetah hian kan dah deuh nge empty cover ania thil hi in ru leh tup tup thin sia hei maw KYT chu chuan tah hianin hei give away ho kha tah hian ka dah a tluangte tih te guruli tih te aww hlutea pautu tih te. T-shirt a awm bawk a earphone a awm bawk a Sony earphone hetah hian ilo lam dawn nia aw give away dawng ho khanin umm chuan K Y T chu tlang zarh la tunge tlang zarh dawn a K Y T hi kan hmu chak tawh ania hei lai hi alo thleng a piece engzah nge alo thleng. Piece ruk lo thleng a an lei zo nghal vek dawn heng ho hian KYT. KYT kan hawng e. KYT duplicate a ni lo original genuine a ni e hei hi pakhat tan hawng chin la. Ahh a model hi eng nge model kha NFR a man hi sing ka sang nih bawr vel maw sing ka sang nih ah kha ka la nghal ve dawn mi kha kha size kha Hei large. Large a nia kitna. A man hi 12299. Sing ka sang ni sing ka sang thum ang vel chu. Sing ka sang ni. Oi khop mai he. Hemi model pawp hi mi zar a dang model awm lo hrim hrim a weight hi a van Italy a aw a zang hle mai a a chhung pawh a bawng khu a chhung pawh hei chu ipte pui chhawm a nih hi. Model dang tina mi. Vendetta. Oh, Vendetta thung, Vendetta ve thung. Hei hi 11700 tlawm zawk hi. A tha ve. A hming an han review tawh e. Sun visor awm lo kha awm em? A hre miah lo. Sun visor awm lo chi hrim hrim a awm em? Kha sun visor awm a awm vek a nia. Na hlawm lutuk, na hlawm lutuk, hei ipte pui pawh chhawm tha. I hawng muang lutuk, hawng zel rawh dang pawha. A in en chuan mahse a ngai chuang lo a, model dang kha awm takin. Kan unboxing tu pa hi charang lo riau mai. TT course. Satel helmet lo thlen hunah dinner unboxing ve tho ang. Hei a pawl. Ro ha ti hmasa rawh se. Hei sar hian han ti ve se helmet doctor. Hei lawm nalh ka tih chu a rawng combination hi maw red red leh red leh white leh black hi nalh. A kha nalh lutuk ringawt a colour combination kha nalh asin. Umm hei hi top gun ve kha chu. Sir zawng in lo awm a kawt thla mai. American raih raih khawp mai. Nale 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 na hlawm lutuk e na hlawm lutuk e. Hei maw Khausa. Hei in kuva pic chhuah thei dawn em? A steel bar atang khan kuva pic chhuak pet pet mai a hneh saw tak a ni. Awlsam te ania. Hei mawi zawk a ti colour combination hi fuh tawp mai. La nghal rawh pahming a ni lo chuanin i chang lo ang. Hei hei NFR kha a ni ta a KYT NFR chuan a man a man hi khawnge a man hi inzia 122 12299 a ni a chuan ISI certified a rawn ni tawh a KYT hi India nena an thawh dun tawh avang a ni maithei kha ka chu ka hre chiang chiah lo chuan a lock hi double D lock kha a rawn hmang lo thung ta hei hi chu a pangngai awlsam deuh a tih ang chi kha a ni a chuan tun tum lo thleng ho ah hianin Vendetta hian double D lock a hmang em khawnge Vendetta kha hei hei a hmang hleinem ka ching khan double D lock ka tia lo ni lo a ka hre sual a aw quick release vek a nih hi tuna a model lo thleng ho hrim hrim hi a lock system a chu quick release vek ang kha a ni ta a nachin khan ka lo sawi sual a ka en thup khan umm hei hi ka khum chhin ang kha hei lo keng lawk teh kan khum chhin lawk. XL Kha XL maw? Khaw sir zawngin a in tawk che kha. Hei hme. Hme. Hei hi a lan dan a ni. Tawk lutuk kha. Mawi lutuk. A van zang em em ve. Zang khawp mai. ISI ni vek e. KYT chu. A ni vek tawh. A nalh lutuk a nalh lutuk. Ka thianpa V three hian kan zuk kal ange ke lawma V three hian zuk kal ila ni mai aw khan K Y T kan tlang zawrh vel chu tikhan ilo hmu a kha K Y T chu a ni mai a a man kha singka sanghnih leh tih bawr vel a ni a ruah khan lei theihin a awm reng a piece ruk a lo thleng a umm lei duh chuan kal hma ngai deuh maithei umm tichuan empty cover hi ahh kan zuk dah ang khutah sky high ah ka chei tum dan hi thar vak a awm lo ehh simple hmana ka chei dan hmasa ber ang kha khatiang deuh khan nase rawng ka ni thung anga rep ni lovin chu chu kalphung tur a ni e sky high ah ka inhmu dawn nia. Tha maw boss? In hmu va khat ve. Hei cover vel chu empty te tlem e. A hmuh loh a muang chang in ti ru. Hemi hna pawimawh a hmuh thlak lo nia aw boss. Aw. Aw. Bakah hei entirna ih a cover hi ka mamawh tur extra tawp te ni ta a pangngai in vuah vek tho maw. Nakinah ka rawn thawn ang che. Eh a bite an la hre vek ang chu kan chei hmasak ber dan kha a ni mai aw aw sky high kan lut a he thil thar awm nual a ka ti zuai zuai ang exhaust tam khawp mai exhaust vek a ni hei ni chu a man hi a range hi a tlawm ber atanga tlawm ber ang zat nge sanghnih atanga singkhat inkar. Aw tlai hian sang hi chunga sing khat inkar a awm a chuan ah tlai hian tank pad side hei M T 15 a ni a hetah hian R 15 ah a lo awm bawk a heng ho hi za sarih te aw za sarih a ni a hei hetlai an buang hi a nih hi tlai min buang hi thil thar a awm bawk a heng zawng zawng hi aw heng hi chu kan ti lang ngun viau tawh a chuan hetah hian a la zawrh zen zen loh ka la hmu ngai loh lo awm a action camera Eken H 9 R hei hi 4K camera a nia. Thawkhat lai lo lar ve deuh kha a ni hei hi ka a footage hi ka la en chiah lo a 4K a nih chuan 4K a nih chuan tha tur a ngaih chu a ni hrim hrim a tha ve thawkhat tur a ngaih a ni a 12 megapixel a ni a 4K 30 fps in a la thei a waterproof 30 m 30 meters waterproof a ni nghal a hei hi sai engzah nge action camera hi sang sarih man a nia hei hi tlai hian a nei nual bawk a stock chuan tlai hian side mirror rear mirror te pawh kan ti ang a side glass te pawh kan ti ang a r six te heng hi v three ah te pawh a mil a ehh indicator light awm nghal ang chi kha a ni a hei hi changkang deuh ang chi kha a ni chu ber a awmzia chu maw tlai hian a awm bawk a hei engzah man nge. Sanghnih zariat a ni aw a nalh R three ah te V three te pawn a ni lo ami aw mil vek ah thal tuk thal tuk umm chuan hetlamah hian ripping sheet vel a awm bawk a rep kalpui mek bawk a chuan hei ka cover ka cover kah tir tur chu kan ka dah ang a umm. E e next ah ka lo ken hunah aw hei hi hei hi min pe dawn nih chu next ka kal leh hun hunah aw nalh leh sawt dawn ni mai aw aw nalh dawn lutuk tlat. Lo kal leh hunah kan in dah fel a tikhan a base kha matte black tur a ni a chuan matte black khan lo kap vek phawt ang a chuanin mawng changin kan chei bawk ang a khatiang khanin kar khatah sky high hi monday leh wednesday leh friday a inhawng a. Chumi ni vang chuanin hna kha chak thei dawn lo hrim hrim a tin keimah pek ka hmanhmawh lo hrim hrim a chuvang chuanin chuti lutuk chuan kan eng nge kan set up vat lo maithei chuan Dindina hianin exhaust a en duh a biker house auto ah kan kal anga chamai wheels hmanah ka vlog tawh naah khan a en leh lawk dawn a ni aw. Lum ve ni sa chuan le jacket nge ha chhuak ve ngawt pek a lum lutuk kutai khu bikers house auto ahh special in ktm an tih tawh kha oh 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 ah. Ka rawn leng mai mai dawn tha maw e heng te thar te ilo nei tawh a ni maw muk sawt hle mai a a thut vak pawh kan tum lo hei hei hian exhaust a en duh a ka rawn ka rawn kal mai mai. Ale vawiin vlog bik chu kha zawng ka ni sela ahh subscriber viewers zawng zawng te chungah lawm thu ka sawi a ahh nakinah ih ka bike kan chei ti mai ang a cover kan ehh rawng ka kah tir mek te pawh video kim chang zawkin ih eng nge ka rawn siam anga ahh kan hmanhmawh lo ang a ka sawi tawh ang khan kan hmanhmawh lo a ehh ka thil kan ti tut tut dawn lem lo a ni mawng changin kan ti dawn a ni umm kha zawng ka ni sela in zavai chungah lawm tur ka sawi a lo in enkawl tha ula lo dam tha ula kan ride leh thuai dawn nia. Pathianin ram a tih chuan ih kan dam anga kan ride zel anga video te pawh kan siam chho zel anga tiang chuan kan tum dawn nia bye bye vek ule.